Hranghlei tum kawng bung sawm pahnihna. Mualpui khawram thatna leh a leilung hausakna chu Mualpui khawmite tana han chen dak zawh phak rual loh khawp a nih avangin a luahtu dar hniangi pawhin a tlang than zel dan pawh Laltlang chang thar an awm zel avang leh ram indaih loh an neih leh zual thin avangin Mualpui ram valh chin hmun thenkhat lai chu awtin lal tam tak chu an chil a put tlat hlawm a. Chuvang chuan Mualpui Lalnu Darhniangi pawhin khaw lam hla taka lal dangte pak leh biak that chu a hlawh em em a ni. Ṭampui mitthi a awm chang pawha lal hrang hrangin pur chawkna atan bera an hman a ni chho ta zel a. Lal dangte biak that leh tlawn khua, khaw intohdelh leh ei nei khua an nihna chuan khaw mite hawi her pawh a tih san phah deuh tlat hlawm a ni. Chutiang a nih avang chuan A ram leilung hausakna leh lei thatna te, a boruak hriselna leh tuia thianghlim bikna te chuan khaw mite-ah hriselna a thlen a, khaw dangah hri a len a, an nat sup sup lai pawhin Mualpui khuaah chuan damlo leh hri vei an awm ve ngai lo va, mihring mai ni lo. Ran chenin an dam hun chhung pawh a rei bik a. Chungte tak chuan Mualpui khaw boruak leh leilung thlak hlelhna te chu khaw dang mite ah chuan tuin Lalnu dar hniangi bel tura Mualpui khua pem pawh an awm kum tin mai a ni. Chutih laiin khaw dang lalte pawhin nakin lawka Mualpui lal a ni mai tur Lianvunga chu Mualpui khawram hausakna leh khua in mal a sawmna sawkpui thlahlelin an fanute tan chuan an itin mak pahah an hauh ru deuh thup hlawm a, an pak rawn hi a ni hrim mai. Mahse, chutiang a nih karah chuan indo leh inrun hmanga neih sak erawh in an mite-ah nghawng tha lo tak a thlen phah thei a ni tih leh nuna hlut zia an hriat tlat hlawm avang chuan indona leh inrunna tel lo leh tharum hmang lova Mualpui khawram leilung thatna leh hausakna sawk dan chu fing taka ngaihtuah an tum theuh hlawm a. Chutiang Mualpui khawram leilung hausakna te A boruak hriselna leh thianghlim em em mai avanga Lianvunga chu makpa siam ngei tum a Lalsena chuan khuang a chawi hun chu hman tangkai a, chu hun chu Lianvunga awh behna atana hman tumin a finkherek chhuah chu a tum ta a. Tichuan, khuang chawi tura a inpeih hnu chuan Lal inkiang maiah inthar pahnih sak tirin Chu in chuan kawngka pui bak luh chhuahna tur awm lovin char lamah pawh kawngka hawng lovin awmze nei takin a sak tir a. Chu in a sak tir chu a tum anga thil a kal loh thul a, Lianvunga leh a mite tan tirna hmunah rip atan hman nghal turin a ti a ni. Lalsena'n in thar a sak zawh hnu khuang chawi tura a inpeih tak tak hnuah chuan A mite zinga a rinkai deuh mi pahnih chu Mualpui khuaah tirin an inthian thatna tinghettu atana chhuan lamin khuang chawina tel turin Lianvunga chu a sawm tir a. Chutiang duhsakna leh ngaih pawimawhna a han dawng chu Lianvunga pawhin lo hnarsak lovin lawm takin an khaw mi sawmrual hruaiin Lalsena khua chu a pan zui ve nghal mai a. Mahse, hetih rual hian Lianvunga nu erawh chuan Lianvunga chu damkawr thih leh damkar a awm rawn tha chhuak hlim deuh chauh a nih vang leh a hliam te pawh dam fel hlim chauh a nih vangin eng emaw thil tha lo thleng thei lakah a veng thawng ruhin kal lo mai se pawi a tihsak lo va. Lianvunga erawhin Lalsena chu an nufa chunga a lo that em thin avangin a sawmna pawh chu hnial sak chiah a ruat lo thung a ni. Chuvang chuan a nu phal lo ru deuh chung chu a kal lui kha a ni a. Khuangchawini-ah chuan le kawt chhuah atang hian thingdim ho chu sir va kal leh va kawl lenin an rawn insawi lut ngial ngial mai a. An khuang bengtu leh lam hmahruaitu ten an thiam bawk a, an hmuhnawm em em mai a ni. Chung ho chu khawtual tlangvalte chuan lo zawm ve nghalin khawchhung lam panin an sawi lut nghual nghual mai a. Khawtuala an lam nghual nghual lai chuan Khuangchawi nu, Lalnu leh mi tha nupuite chuan an chawl a hal ang tiin zu thlum tha tha chu lo tulh tumin an lo thal sak vei thin. Mahse, lam hmahruaitu chuan a hnial tlat avangin tumah in zu chu an insak duh lo va, an in a nih vaih chuan an hlawh tura khuang chawi pain a pek tur chu an dawng thiang dawn si lo. Chuvangin zu chu an chawl hal dawm nan duh rilru viau mah se, an hlawh an chan ai chuan in lovah an tlak ta dial hlawm ta zawk a. Chutia lal in lam pana an lam pah chuan lam hmahruaitu chuan, Kan lam man sialin min rel ula, kan lam manah chawngpuan min hlan u a han ti dap dap mai a. Chu veleh Khuangchawinu chuan lam hmahruaitu chu a puan tha berin a han vawm a. Chu puan chu lam hmahruaitu chuan a lo awrhin a lam manah chuan a nei zui ta nghal a. Tichuan lal inthleng chuan an insawi hnalh hnalh zel a. Chu chu Lianvunga leh a khawmite chuan hmuhnawm ti takin an lo thlir a, an lo phur em em hlawm bawk a. Chutih lai chuan Hratchhunga chuan Chawngchen a chak zia thu leh khuang chawina a a la tel tam loh thu te chu sawiin chu hun chu nuam thlawn ngawta hman a tum loh thu te chu a sawi a, a phur em em mai a. Pakula lah bang lo, Ranngo zawn hun tha a ni tiin Thingdim ho zingah chuan a mit a lo len ve dak dak bawk a. Chu hunah zawng an vanglai hun chu nuam taka hman an tum dun hle a ni. Chutianga Lalsena khuang chawiin ni sarih zet a awh hnua khuang a chawi zawhah chuan Lianvunga pawhin Hnaṭau a ṭeh hnaih leh mai dawn avanga an khaw lama kir leh thuai chu rilrukin Lalsena khua rei han cham bel leh chu a tum lo va. Khuang chawi zawh tuk leh mai a haw tur chuan a inbuatsaih sauh sauh a. Mahse, chutih lai erawh chuan Lalsena chuan chutih anga Lianvunga'n haw mai a han rel chu uiawm taka thlem chung hian a remtihpui rih loh thu leh ni hnih khat tal champui leh phawt a, chumi hnua haw chauh tur chuan a han chelh a. Lalsena chelhna chu a nat tham em avangin Lianvunga pawh chuan hnial luih zui zel tum ta bik lo chuan ni hnih khat han cham leh rih tur chuan thu a ti tu ve leh ta a. Mahse, chuti anga an cham leh rih dawn chuan Lal inah ni lovin in dang ngaihtuah sak turin a ti thung a. Chu chu Lalsena duhthusam leh a lo tum lawk ang chiah a, a ruahman dan a nih avangin an tana in a lo sak tirah chuan a chen tir zui ta nghal a. Heti anga Lalvunga'n Lal in a cham chhunzawm lova in dang a han ngen daih mai hi a chhan takah chuan Lal ina a thlen chhung khan a laka Lalsena a that danah a fanu Chawngkungi nena inhnimhnaih tir dan mawlh a ngaihtuah a. A thil tum ruk chu bawlhhlawh riauva a hriat avang leh chu chu a hne ruk em avangin Lalsena lak atangin inthiar fihlim dan kawng a dap rilru zawk a ni. A ni reng lah tak a, a dik a dik chuan heti anga Lalsena'n dar hniangi a khuang chawina tel tura a sawm chhan lian ber chu Lianvunga hi a fanu Chawngkungi nena sawirem dan kawng zawn a duh vang a ni a. Chutih laia thu han rempui a tum ruk ber mai, dar hniangi rawn tel ve lova Lianvunga chauhin khuang chawina a a hmel a rawn lan daih chu a tirah kha chuan a hrethiam lovin a thin a ur lek lek a. Mahse, a lal inchhungah a fanu leh Lianvunga ten dip daltu nei lova inkawmna leh inhmelhriatna hun an han nei thei dawn ta zawk hlauhah erawh chuan Darhniangi chu a rawn lang tel ve ang tih a hlau leh hnuhnawh em em ta zawk a. Chutiang karah chuan chutia a sawmna pawma Lianvunga a rawn lang ta sa sa chu a makpa tana a tih tluk fel hma hauh a. An khaw lam pana kir tir leh chu a tum hauh lo mai. Chuvang chuan Lianvunga haw tur pawh a la chelh a ni a, a duhthusam ngeia a thangkam a awh tir chu a tum ru hle a ni. Chutah le Lianvunga'n a ngen ang chuan Lal inkiang maia inthar a sak zawh hlim, a hmani lawk tak taka an sak zawh tak chu a lo tum lawk ang ngeiin Lalsena chuan Lianvunga chu a cham chhunga a mite nena an khawsakna turin a ruahman sak nghal zung zung a. A cham chhung zawng buh chang rum leh sa nen a hrai a, a duh ang apiang tihsak turin a intiam bawk a. Tichuan, Lianvunga leh a zuitu tlangval thenkhat a kiang hnaia khawsak duh bik te chu an cham chhunga an chenna tur inah chuan an insuan lut ta sang sang a. Chutih rualin thurawn pe tura zuitu khawnbawl upa te erawh lal inah an khawsak chhunzawmin tlangval thenkhat pawh an thlen in ngaiah an thlen chhunzawm rih zel hlawm bawk a. Zan a lo ni a, Zawlbuk kai tlangval te an chhuak kim ta maw tihah chuan Lalsena khaw tlangval te chuan kan Lalkhuang chawi a talangah mikhual han buanna hun pawh kan nei hlei nem aw le. Zan in chu tlaivar thakin i han inbuan dawn ang u hmiang tiin hrat chhunga leh a thiante ho chu inbuanpuiah an han cho fiam vel a. Hrat chhunga leh a thiante pawh chuan an cho fiamna chu han hnial a han tlanchhiat san theih a ni dawn lo tih an hriat avangin Lalsena khawtlang valte nen chuan an han inbuan ta hlawm a. Chutih lai chuan Lianvunga erawh a dan ngaiin Lalsena chuan a lal inah kovin Zawlbuk kai lovin a fanu nena an chungchang thuah chuan a titipui leh sauh sauh tawh a. Lianvunga leh a fanu chu zawlpuan phah dun tur tein a han thlem chho titih deuh bawk a. Chuti anga a han tih chhan chu Lianvunga leh a fanu chuan zawlpuan an phah dun a nih chuan innei mai tura inneih thuthlun bawhchhiat thiang lo nena Lianvunga'n a hawsan a ngaih dawn vang a ni. Mahse, heti anga Lalsena'n a veh thlem a, A fanu nena nupa insiam tura a han tih ngar ngar hnu pawhin Lianvunga chuan a duh zawng chu aman a thlan mai tur thu leh chuti anga duh duh han hnawn chi a nih loh thuin a chhang bul deuh hmak zel a. Chu a chhahna chuan Lalsena bei chu a ti dawngin a tawpah phei chuan a thinrim hial ta mai a. Chuvangin Lianvunga thinlung chu engtikah mah a hnehsak thei dawn lo tih hriain tlawm taka dawr lova tihluihna leh tharum hmanga hneh lak chu a tum leh ta a. Tichuan a pawnga taka han rik nghal hluai chu dika a hriat loh avangin Lianvunga thutlukna chu pawmpui ni awm tak hian tha tak leh nem tak hian a han thlah a. Lianvunga pawh chu lal in atanga chhuakin Zawlbuk lam pan rih lovin an chenna inah chuan eng emaw ngaihtuah turin a lut ta rih a. Hlim taka Zawlbuk tlangval ho an inbuan a, an rik dar dar lai chuan Zawlbukah chuan mi pakhat Lianvunga'n eng hunah pawha a tirh mai tura a kianga awm reng rawl thar zam tha zet mai Patawia hi a rawn lut hlawl mai a. Chutah U Hrat chhunga leh U Pakula te kha Lalfapa in a ko che u a, hmanhmawhin min rawn zui ta che u tih leh chhuah a rual leh nghal mai a. Hrat chhunga leh Pakula te pahnih pawh chuan an inbuan lai chu ngaihsak zui tawh bik lovin Patawia chu an zui chhuak ve nghal a. Kawnga an kal lai chuan Hrat chhunga chuan Patawia hnenah chuan Kan lal fapa chuan eng atan teh thut nge maw min han koh le tiin a han zawt a. Patawia chuan eng emaw tak zawng a ni ang ti chauhin a chhang a. Patawia'n a chhan dan atang chuan hrat chhung ngaihtuahna chu a kal thui em em mai a. A chhan pawh a unaupa Lianvunga mit maiah hian eng emaw thil fel lo leh dik lo. Midangin an hriat ve atan rem chiah si lo nia lang thil thup ruk awm nei tlat hian a hre thin a. Chu chu khuang chawia hun hlimawm an hman lai khan a lo hmuhin a lo hre ru tawh si a ni. Mahse, chu thil chu enge a nih han zawhna turin hun a awm loh mai bakah chutiang mi khuaah mitinin Lianvunga an mitmei rawn thup kara lo bek bawrh a, A nal fapa zahawmna ti chhe thei zawng a lo hnaih kha a tan rem teuhin a hre si lo a ni. Engmah a zawtin a hnaih ngam lo thin kha a ni a, mahse a ruk tak chuan a ngaihtuahin a chungah thil tha lo a thleng ang tih hlauin a mit leh beng chu a chhiru ran reng thin. Chutih laiin Pakula pawhin chuti anga an lal fapain a han ko thut mai chu mak tihna riau a nei a, chhan engemaw tak awm lovin eng thil mah Lianvunga hian a tiin a ring si lo va, a ngaihtuahna chu a kal thui ve hle mai bawk a. Nakin deuhah chuan Lianvunga lo awmna in chu an thleng a. Kawng hawn an han dil chuan rang takin Lianvunga chuan kawng chu a rawn hawn nghal var a. Inchhunga an han lut thut hmun an rem fel hnu chuan Lianvunga chuan, Hetia ka rawn koh chhan che u chu eng emaw han sawipui lawk che u ka duh vang a ni e a han ti dap dap a. Chumi zawhah a aw a han then kharh kharh hnu chuan, Hei, khuang chawi zawh a haw mai tuma rilru pu kha kan ni a, mahse, Lalsena hian eng emaw ruahman ruk neiin min chelh khawtlai dan ngawt a zawng niin ka hria a, a tih lai mek chuan pawn lam atang chuan Lalsena aw chuan, Vunga, ka rawn len luh a rem ve em ang chu maw? tiin a rawn au lauh lauh a. Chu veleh Lianvunga chuan, Saw, kawmchara pateah sawn lo va biru thuai teh u. He lal hian eng fin ver vek nge rawn chhuah a tum i lo ngai chang ang u hmiang, a han ti sar sar a. Chu veleh hrat chhunga leh Pakula te pahnih chu kawmchara pateah chuan an va thu pil dun ta nghal thuai a. Chutah Lianvunga chuan Lalber tan len luh rem lohna in a awm hlein em aw? Lo lut rawh khai tiin a chhawn a. Tichuan Lalsena leh a upa pahnihte chu an rawn inzui lut ta nghal a. Thut hmun an han rem fel hnu chuan Lalsena chuan thupui fun aw tak mai hian, Vunga, hei khuang chawi zawh a haw leh mai tum ka han chelh rih leh chhan che u chu i pa nen khan thian satliah mai pawh ni lovin unau piang hmun tukin kan inkar hi a tha em em thin a. Chumi han tih that belh lehna tur atan chuan nang hi kan mamawh i ni a, chumi chungchang han sawipui tur che a chelh khawtlai che ka ni bawk a, a han ti charh charh a. Lianvunga chuan, Eng thu nge maw han sawi i tum chiah le? tiin a lo zawt let thuai a. Lalsena chuan, He khai, ka lo peh hel thui mah mah a ni maw? A rul angin kan sawi law law tawh ang e. Nang hi Lal fanu tan lo chuan i nu hian a phal che in ka ring hauh lo va, chuvangin kei lah tar lam ka lo ni tawhin nakin lawka rorel thei lo khawpa awngrawp ka la ni thuai dawn vei nen ka fanu Chawngkungi nen hian insawi rem mai ila. Ani nen hian ka aiah ro han rel dun ula ka ti a ni. Chu chu i pawm ngei ka beisei a han ti a. Chu thu a han sawi chu Lianvunga chuan a lo rin sa a ni a. A chhan pawh heti anga hun tha nia a ngaihbawh pelh hi a tum dawn lo tih a hriatthiam ruk tlat avangin Hratchhunga leh Pakula te pahnih pawh hi ko a ni reng a. Chutah Lianvunga chuan, Ka pasen, i mi sawmna leh duhsakna chu kei a phu phak loh khawp a sang ni mah sela, chu thil avanga helai hmuna rawn kal hi ka nih loh avangin ka rilru ka siam fel thei mai lo a ni. Chu bakah heti ang thu hi chu Chuti maia han keuh thluk chi ni pawhin a lang hlein em aw tiin a chhang a. Lalsena chuan Lianvunga'n a chhan danah chuan A hma lawk pawha lal inchhunga a hlawhchham thak tawh avangin tunah pawh hian a hlawhtling dawn lo tih chu a inhrethiam leh nghal a. Chutih rual erawh chuan Lianvunga hian a fanu pasal ni tura thutlukna a siam lo a nih vaih chuan chuti maia awlsama a khua chu chhuahsan tir tum lovin Lianvunga'n a fanu Chawngkungi chu neih a remtih hma loh chu sal angin emaw mitang angin emaw a lal inah chuan khung beh a, hneh lak chu a tum hrim hrim ringawt mai a ni. Tichuan. Lianvunga chu en vang vang pah hian, Vunga, hei hi ka thutlukna chu a ni. Ka fanu hi i nupuiah i thlang lo va, rilru dang i pu a nih hlauh chuan ka khua hi i chhuahsan ka remti hauh dawn lo a nia, a ti ram ta hmak mai a. Hawihhawmna pawh tel lo leh zahna pawh nei lo va, chutia Thutlukna a han siam ringawt mai chuan Lianvunga thin chu a ti sa ta deuh phut mai a. Tlawm lo hmel taka Lalsena mitah tak melh pah chuan, Chu, min hneh lak tumin mi i lo veh ru reng tawh a ni maw? Hei hi lo hre rawh khai, i khuaah ka awm a, i thuhnuaiah i duha i thah leh i duha i nun theihin i khuaah ka awm tih chu ka hre ve bawk e. Mahse, hawihhawmna leh Lalthisen inzahsak tawn lohna thinlunga min han dawr erawh hi chuan ka sailo ching kim rilru a ti lian zual sawt mai ka ti. A nih, i fanu chu ka nei ngai lo vang. Tiin chhang ta che ila an ti let ve ta siah mai a. Lalsena chuan, Chuti ang a nih chuan ka tih tur chu ka sawi lawk tawh bawk alawm ti chauhin a chhang a. Hetia Lalsena'n Lalvunga heti ang zawnga a han dawl chhan hi chu Lianvunga nu Darhniangi hausakna leh ropuina piah lamah a khawram tha leh hausa tak mai hi a awtin ani nen hian inzawmna tha zawk an nei thei a nih ngat chuan a hausakna leh ropuina tam tak chu A fapa neih chhun leh a duat em em, eng pawh dil sela a pek ngei ngei tur Lianvunga vang hian a hui sak teuh thei dawn a. Chu awhna leh itna thinlung avang chuan thian tha tia a en karah rilru ver ther a put phah hi a lo ni a. A nihna takah chuan a khuang chawinaah Darhniang hi rawn kal ve ta sela chuan a hnenah pawh Lianvunga leh a fanu Chawngkungi te inneihna tura thu lo thlunpui tho tho hi a tum a ni sa ve reng reng a. Chu thil inneihna thuthlun chu a puitlin ngei ngeina turin eng pawh tih a huam a, rilru kha tak put pawh a pawisa hauh lo va. An inthian thatna pawhin tuar dawn mah sela pawi han tihna pawh a nei lo. A nihna takah chuan han runin han rawk ta vek dawn ngawt sela Mualpui khaw thang duang tak chu a ni khawlet deuh thaw lian leh silai pawh kawl tam zawk an ni a, a ngam lovin a tlawm zawkah a tang dawn tih a hre chiang em em mai bawk si a. Chuvangin heti zawng hian a fin kherek chhuah zawng hian ruahmanna a siam ta a ni. Lianvunga chuan Lalsena hnenah chuan, Ka pa thian tha leh thian bul ber zinga mi emaw ka lo ti thin che a, mahse ka pa leh keima hmelma lian ber i lo ni zawk a ni maw? A eng chu nge maw heti ang rilru tenawm pu tura han dawi ah tu che hi ni ta le? a han ti leh a. Lalsena chuan engtin mah a chhang lovin a kianga a khawnbawl upa pakhat hnenah chuan tlangval chak tha leh zuan zang deuh mi 20 rual kha rawn tir ula, tumah in khawlai an chhuah a, khawi hmunah mah an tei hawi theih lohna turin in hual hian veng nghal rawh se. Tunah chuan Mualpui Lal fapa Lianvunga leh a hnung rawn zuitu zawng zawng hi ka mi tang an ni tawh e. Tin, an khawnbawl upa te leh tlangval Zawlbuka kai zawng zawng pawh kha tunah la la he inah hian rawn hnawh lut vek sela, an vaiin ka mi tangte an ni nghal ang. Tichuan, naktuk lamah an khaw lamah palai tirin an tlanna tur sum kan phut dawn nia, A han ti dai dak a. Chumi zawh chuan khawnbawl upa chuan lal thu angin in chu a chhuahsan ta nghal a. A khawnbawl upa chhuak thawm chu hriat phak a ni tawh lo tihah chuan Lalsena bawk chuan, Vunga, ka sawmna leh ngenna che pawm loh a pawizia hi i la hre tawlh tawlh dawn a ni. Zanin chu tikhan i mite nen zan han tum tawi ula. Naktuk lamah in awm dan tur kan la ngaihtuah tha leh dawn nia, a han ti leh a. Pawisak nei lo hmel taka fai fuk rat rat chung hian in chu a chhuahsan ta a. Lalsena'n in a chhuahsan ve leh Hrat chhunga leh Pakula chu an awmna hmun atang chuan an rawn chhuak dun nghal thuai a. Lianvunga dawhthlenga Ngaihtuah muk tak nei hmel deuh a, a melh ngai melh ran ran chunga lo thu ngawi ran mai kiangah chuan va thu ve nghalin Pakula chuan, Vunga, enge thil thlen dan hi ni ta ngai le? Hetiang boruak kan han tawng ta daih mai hian eng chhan leh vang nge a neih chiah dawn le? tiin Lalsena thil tih dan vel chu hrethiam lo tak hian a han zawt a. Lianvunga chuan, Hei hi alawm ka rawn koh chhan che u ni, nizan khan ka muhil thei tlat lo va, ka mut hmunah ka meng ran ran reng a. Chutih lai chuan Lalsena hian a nupui kiangah Mualpui khuaram leilung hausakna leh ropuina sawk then dan kawngah chuan ruahmanna ka nei nghet tawh e, a tih sar sar thawm ka hria a. Chuvang chuan kan haw tur min chelh atang khan eng emaw tak tih a tum tih ka hrethiam nghal a. Han haw luih tumin a thu hnial ta ila, tu emaw nunna in a tawrh phah ngei ka ring bawk si a, ka ngawiin an thu ka zawm tlang ta rih a ni tiin a chhang a. Pakula chuan, Chu chu maw Lalsena rilru put hmang chu lo ni a, Hetiang em em hian Lalsena hi a lo bawlhhlawh ang tih ka ring phak reng reng hleinem, a ti sap a. Lianvunga chuan, Kan khaw hausakna neih sumin a ti aa zovin awhna leh itna in a bual hneh lutuk a nih tak hi. Awhna leh itna in a bual at tawh thinlung hi zawngin khua a hmu mawh tawhin thil mawi leh mawi lo thliar hrang tur pawhin an lak tlak tawh ngai lo. a ti leh a. Hrat chhungah chuan, Heti ngawt hian min khung betin a duh angin min awm tir tur a ni hauh lo mai. Zan inah la la hian he khua hi kan chhuahsan tur a ni. Kan chhuahsan dan tur chu a engti kawng pawhin ni raw sek sek. Duh leh kan lu pawh kan zuar mai tur a ni, a lo ti a. Lalsena khawsak dan tenawm tak avang chuan a thinrim chu a chek tlak tlak mai a. Lianvunga chuan, Chu chu ka rawn koh tir chhan che u tak pawh hi a ni alawm. Lalsena hian min haw tir mai dawn lo tih leh a fanu laka ka tlawm hma chuan a theih ang angin pawisak pawh nei lovin chet a thawh dawn tih hi ka rin lawk sa a ni a. Chuvangin keilah ka la chak vak rih lovin chet han thawh turin ka taksa hian min la zo dawn si lo va, nangni pahnih ruahmanna leh remruatna hmanga he khua hi chhuahsan dan ngaihtuah turin a nia ka rawn koh cheu ni, a ti a. A rilru a tum tlangna leh rilru tawt rukna hmel chu thup sen loh hian a rawn lang chhuak a. a han hui leh deuh pap thin a. Ni e, Lianvunga hi Thanchhunga'n khatiang taka a lu a vuak sak a, thi chhawnga an hmuh leh hnuah khan a taksa pawn lam lang thei hi chu chak that hmel viau tawhin lang mah se, a chhungril lamah a thisen hloh nasat lutuk avang leh vuak a tawrhna avang khan luhai a han tuk leh thut thin te, mitvai leh thakhur zawih zawih te a la nei a. Ral han bei a, mi han sual tak tak tur chuan a chak tawk rih lo va, a nung ve hram hram a ni rih lek a. Hei vang hian a thiante hi a innghahna an nih a ngai lo thei lo a ni. Chutia an titi lai chuan Lalsena khaw tlangval ho chuan Mualpui khaw tlangval ho leh Lalina khawnbawl upa thleng ho chu tumah hmaih lovin Lianvunga te awmna inah chuan an rawn khalh lut khap khap a. Pawn lam atang chuan kawngka chu an do nghal tlat bawk a. Pawn lamah chuan tumah an tlan chhuak tur a ni lo. Pakhat pawh an tlan chhuak a nih vaih chuan in lu in chan a ni mai tiin Lalsena chuan a mite chu a vo khar khar hlawm a. Zan a lo rei zel a, zanlai ar a khuang hnai tihah chuan Lianvunga te tanna in leika chu a rawn rih a. Kawngka chu rawn inhawngin Lalsena leh a khawnbawl pakhat hi an rawn lut a. Tap chhaka Lianvunga ngaihtuah muk hmel taka thu lam chu pan nghalin a kiang ava thut pah hian Lalsena chuan, Vunga, tlangval fing tak i ni a, nang leh i mite tana thil tha lo chu i duh hauhin ka ring lo, a han ti dam thuam a. Chutah a han ngawih leh deuh vang vang hnu chuan Lalfanu mal a pa aia rorel mai tur pasal ni tura thu tiam a, muang leh zalen taka i mite nena inkhaw lam pana lungmuang taka haw leh mai thei tur kha engati nge kawng tha lo leh thihna meuhin a hnaih theih mai a hnaia awm a. I ring i han tih khawng tlat mai chu ni le tiin a han dawi vel a. Lianvunga chuan inngaihzawnna leh inhmangaihna pawh tel lova ranmawl ang maia duh duha han kawih kual mai theiah em ni mi i rin le? Chuti ang chu ni sela hmanah khan Lal fanu tlang thang kiangah ka khawsa daih tawh ang chu tiin a chhang a. Lalsena chuan I luhlul rei leh i mite hian an tuar reiin an hrehawm rei dawn tihna a ni mai. Engah chuan nge maw i nu thian tha ber leh a unaupa tluk hiala a hmangaih mak pahnih chu thlan harsa i ti em em mai ni le? Ka kiangah chuan makpa anga en i ni lo vang a, Lalfapa duat lai i nihna hi i nu nen a danglam hauh lo vang a han ti leh zel a. Lianvunga chuan, Hmanrua ang hlekah em ni min ngaih le? I khakna leh vertherna thinlung kha ka lak atang hian kal bopui thuai teh. Ka lo hriat thin, ka nu thian tha ber, ka lo ngainat ruk em em leh ka thlamuanna pakhat nia ka ngaih thinna che kha khawvela ka tihsual lian ber a ni. Thlawk bo thuai teh, a nih loh chuan I lu la tur hian ka thinlung a inpeih palh hlauh dang e, a han tih khum ve leh siah a. Chutah zet zawng Lalsena chuan han hneh mai mai chi niin a hre ta lo va. Awle, thutlukna i siam sual ta a nih pawhin i chunga thil thleng avangin i nu meuh pawhin min dem thei lo vang, tiin awmze nei deuh tak hian a nui deuh hak a. a chhuahsan leh ta a. Lalsena chhuah hnu chuan Hratchhunga chuan Pakula chu a han mitmei zauh a, Lianvunga hnaihah chuan tawlh phei dunin zawi sap hian Hratchhunga chuan, Eng emaw ruahmanna in nei mial em? Engtin nge helai hmun atang hian kan chhuah ang le? a han ti sar sar a. Pakula chuan, Mi an veng hneh ṭhep ṭhawp viau mai a, chet han lak mai dan turah ruahmanna ka nei thiam hauh lo mai. Amah vunga bawk hian ruahmanna chu a nei ṭha leh ber zawk lo maw? tiin a han chhang a. Lianvunga chuan, Nangni kutah engkim ka nghat rih mai e. Kei zawng chet han thawh tlakin ka chak tawk rih si lo va. Nangnin rem han ruat teh u khai. Chutah chet a ngaih tlat leh ka chan pualah chuan ka tlan che hauh lo vang, a ti a. Hrat chhunga chuan, Vunga chu he thilah hi chuan kan awl a ngai ang. Ani zawng a la chhia va em mai a. A ngawhngawl a chhuah loh nana beng daih zel hi a tha zawk bawk ang. Chuvang chuan ti hian i han ti teh ang. Kan zinga tu emaw hi hlauh leh rilru hah luat avanga thi dang angin lim chang ila, chumi rawn buaipui tura an rawn luh hunah kan lo bei thut ang a, chumi buai lai den chenin keiin lal in ka lo va bi tum ang a, lal in atangin kan haw dan tur chu ka rawn ruahman dawn nia a han ti a. Pakula chuan. Chu chu a tha khawp ang chu. Kan hlawhtlin theihna awm chhun tur pawh a ni ang e. A bak thil danga ruahmanna han siam tur a awm lo tawp mai, tiin hrat chhunga ruahmanna chu tha a tih thu a han sawi a. Chutah hrat chhunga chu Lianvunga bul hnaih setah chuan va thu pheiin zawi sap hian a ruahmanna chu a han hrilh sar sar a. Lianvunga chuan, Chu zawng thil hlauhawm tak a ni dawn asin, i va hlawhtlin loh phei chuan tun ai hian kan chan a chhiahin kan chan hian mai an chan pawh a tluk zui dawn hauh lo a nia, tiin a hlauhthawnpui em avang chuan hrat chhunga ruahmanna chu a pawmpui ngam chiah lo va. Mahse, hrat chhunga chuan, Hei bak hi kan zalenna tur atana kawng dang han reh tur awm chuang hleinem, zanin hi min han khung tlaivarin khaw eng han hmu chiah ila, Engtin nge kan chungah an tih ang a? Engtin chiah nge kan chan hi a chhiat zui dawn tih a hriat hauh lo a nia, a han ti leh a. Lianvunga chuan, Awle, a nih nih kan ni tawh mai a niang chu, i ruahmanna chu han tan chiah ila, tiin a pawmpui ve thei ta a. Hetah hian Lianvunga hian a duang tawka chet thawh theih a taksa chak tha neih a chakin Lalsena lu chu lak a chak em em mai a. Mahse, Thanchhunga vuakna avanga a tukhuma hliam kha a chhung lamah a la dam chian lo avangin chet han thawh turin a taksa chu a ring ngam si lo va, a awm hmunah chuan a insawh a insawh ta mai a ni. Mahse, hrat chhungah a awm a, ani hi amah tih lohah chuan a mirin ber a ni a. Hrat chhungah avang chuan a thla a muang em em thung. Chutah le hrat chhungah chuan midangte hnenah chuan pawn lama anmahni vengtute hriat phak loh tur hian zawi sapin an ruahmanna chu a han hrilh sar sar hlawm a. Chutah Patawia chu a han che thawt a, chhuatah chuan a tlu khur ta nghal dar dar a. A chil phuan te chu a rawn ti tla in a leng leh aih aih thin bawk a. Chu veleh tlangval ho chuan, Engtin ngei awm? Patawi, engtin ngei awm? Aw, a va han pawi tak em? Harh teh, harh teh tiin Patawia chu an sawi a. An ri leh luh hlawm a, chu thawm an hriat vel leh pawna tlangval rual anmahni vengtute chuan eng thil nge thleng ta tiin kawngka chu an rawn hawng a, an vai chuan an rawn tlan lut ta suau mai a. Chu veleh hrat chhunga leh Pakawla chuan Lalsena mite chu an hnaih hmasak sak an lo khawng thlu hmiah hmiah a. Chu veleh Lianvunga pawhin a theih tawp a tan lo la vein pakhat chu feiin a lo khawh hlum ve a. Midangte pawhin rawn pui ve nghalin an lo hum ruk ran ran an thing fak ken lai chuan an lo hem hlawm tawl tawl hlawm a. Chutia an buai phili lai chuan hrat chhunga chu lal in panin a tlan nghal thuai a. Lal in a thlen chuan lal in kawngka chu dim bak sak lo hian a han phih sawk a, kawngka chu a phih thlawn hlawl mai a. Chutah thim tham zingah chuan lal khumpui chu panin Lalsena phawk lek leh hamhaih khuma rawn thu chhuak hlawl mai chu a chhipah laksakin chhuatah chuan a han phih thal thla thuai mai a. Lalsena chu a ri awk a, a insawhna ah chuan a sil awng deuh a ni ang e, a zi nghal ṭalh ṭalh mai a. Hrat chhunga chuan, Nang lal ver ther leh suak sual, mi khawram ṭha leh hausakna i awh avanga mahni ṭhiante pawh phatsantu kha ka that nghal dawn che nge, engtia awm ngei duh? tiin a han au vin ṭhak a. Chu chu a hriat chuan Lalnu chuan hrat chhunga chuan a pasal chu a thah sak mai tak tak ang tih hlauhin, Zah ngai zah ngai, khawngaihin a chungah khan chet thawh lo hram rawh khai tiin khumpui atang chuan a rawn au chhuak tial ruai ruai a, a tap tuau mai bawk a. Lalsena pawh chuan, Tungei nih, heti anga ka lal ina min rawn luh khung ngam khawp a huaisen chu tunge maw i nih chiah le? tiin aw khur dar dar hian tlawm hreh tih hriat takin a rawn tawng chhuak khur deuh dar dar a. Hrat chhunga chuan, I pawisawi lo tu, i suahsual luat a, i tan tir zinga mi kha ka ni e, tih leh a chhipah bawk chuan a han ṭham a. a phih tho lawp a. Tichuan, thimthamah chuan Banglaia sazuk kia silai intar chu a zu dap fuh leh hlauh a. Silai cheng chu han dap pah hian, Silai mu ruak a ni maw? tih leh a cheng chu kau a, Lalsena khabe hnuai lama a dawt chu hawlh chhoh a han rual a. Lalsena chuan, Khaih khaih khai, i hmet per hlauh palh ange, a muthun sa nih kha, tiin hlau em em hian aw khur zawih zawihin silai hmet per lo tur chuan a han ti a. Hrat chhunga chuan, Khawiah nge i fungki hi a awm? a han ti leh a. Lalsena chuan a fungki awmna chu a sawi nghal zung zung a. Tichuan, Hrat chhunga chuan a ipte puiah chuan Lalsena fungki leh a silai mu te chu a ak nghal sawk sawk a. Dim pak sak lo hian pawn lamah chuan a hnuk chhuak a, an tan tirna in lam pan chuan a hnuk phei ta dawt dawt a. Inchhung an luh phei chuan Mualpui tlangval tangrual chuan anmahni vengtu tura Lalsena'n a dah te chu an lo ṭing mit dial tawh a, chhuatah chuan an lo ṭhut bial tir laih hlawm a. Lianvunga chuan Hratvunga'n Lal a rawn hnuk lut dawrh dawrh lai a han hmuh chuan, Kha, Lal chuan a chanchhiat zan a tawng a ni maw? Nimin lawkah a han ropui teh vei nen tiin a lo tawng el salh a. Hrat chhungah chuan, Vunga, engtin nge ruahmanna i neih? tiin a han rawn a. Lianvunga chuan, Nang, a hruaitu leh rorel tur i ni alawm. Nangin eng ruahmanna nge i neih zawk le? a lo ti let hlauh a. Hrat chhungah chuan, Tihian meichher chhi ila, kan khaw lam panin i kal nghal vang vang ang u. tiin chhang a. Chumi zawh chuan Lianvunga rawn melh leh vang vang pah chuan engtin nge he lal hi kan tih tak ang a han ti leh a. Lianvunga chuan kan kawng min sah sak tu atan kan hmang ang tiin a chhang a. Hratchhunga chuan a that chu haw ule kan khaw lam panin i kal nghal ang ule a han ti a. Tichuan Hmeichher chhiin Lalmual chu an chhuahsan ta nghal a. Kawngah chuan Hratchhunga chuan Lal chu a kuta phuar a kai chung hian anmahni lo beih tum a, an lal rawn chhan tum ni awm a lang thei ho hnenah chuan tu pawh kan haw kawng dal zawnga in awm a nih vaih zawngin in lal hi a lu ka tan nghal ang tiin a vau a, a au lauh lauh a. Chutia an lalpa ber thih hlauhawma a awm tak avang chuan tumah in chet thawh ngam hek lo le. Mualpui ho haw tur chu ngawi rengin tih theih nei lo tih hriat takin an thlir liam ta ringawt hlawm a. An lal ber an kawl tlat avang leh chet an thawh vaih a nih chuan an lal nunna in a tawrh phah dawn si avangin Lalsena khawmi a pasal tha te pawhin an lal chhan tuma chet thawh chu an lal thahna tluk a ni tih an hriat avangin an lal an hruai tih chu hmuhin hre reng mah se tumahin han um zui a han chhan tum ngam chu an awm lo. Khua an chhuahsan thleng chuan an thlir liam tawp ringawt mai a ni. Khua a lo var chuan thui tak an lo thleng hman tawh a, kal lama an chawlhna lui kha an thleng a. Chumi an thlen chuan Lianvunga chuan chulai hmuna chawlha tukthuan te han ei a rawt a. Tichuan chu lui kamah chuan chawlin an tan tirna ina buhfai leh sarep Lalsena'n an tan chhunga an ei atana a dah sak te kha an lo fun haw vangin chu chu an siam a, tukthuan chu an ei tlang hlawm a. Tukthuan an ei kham chuan Pakula chuan, Chhunga, i mitang chu engtik a chhuah nge i rilruk deuh a? a han ti a. Hratchhunga chuan, E khai, hei chu kan lal fapa in a chhawm hawng ang chu ka lo ti mai asin, tiin a chhang a. Lianvunga lam chu a han hawi phei zauh a. Lianvunga chuan, Kha chu ka nu thianpa, a thian tha zinga mi a ni a. Ka nu pawhin a ngai tawhin a hmu chak ngawt ang. Chuvangin ka chhawm haw nge a tul, tiin a lo tawng el khum ve nghal zauh a. Lalsena chu zam leh hlau ru tak chung hian a thut hmunah chuan a thu ngawi duk a. Tichuan, rei khat an thut chawlh leh hnuah chuan kal an rem leh tan ta a. Khua thim hnai tawh tihah chuan Mualpui khua chu an thleng ta a. Lianvunga'n a sawi ang chuan Lalsena chu an in lamah a kai haw ta tak tak a. Lianvunga'n Lal in a han thleng a, a rual a hrat chhunga'n Lalsena a kut hma lama khirh a, a rawn kai lut a han hmuh chuan Lalnu Darhningi chuan mak tih leh phawk fe hian a lo melh a. Enge a chhan han zawh mai nachang pawh hre lovin a thil hmuh teh thut chu mak ti tak hian a lo en ngawt ngawt mai a. Mahse, rei vak lovah a inthing harh leh thuai a. Lianvunga hnenah chuan, Vunga, enge ka thil hmuh hi ni ta ngai? I palal sena a ni lawm ni? A eng atia hetianga sal ang mai a rawn inkai haw nge maw in nih chu le? a han ti a. Lianvunga chuan, Hetiang hian chhungah hian ti lo sela chuan kan tlanna sum tam tak phutin a palai ten kan in hi an rawn thleng tawh hial ang chu, tiin a chhang a. Lalnu chuan, Engtin maw? Enge thil thlen dan chu nia? a han ti leh he haw a. Lianvunga chuan, Lalsena'n a chunga a tih dan zawng zawng leh chumi lak atanga an rawn tal chhuah dan zawng zawng chu chip chiar tak hian a han hrilh a. Chu thu a han hriat chuan Lalnu chu a thin a rimin a thian tha ber a ngaih ina chuti anga a laka rilru dik lo leh hlimhletna a lo nei ru reng mai chu a thin a rimin a thinrim insum zo lo chuan Chutiang chuan maw ka lakah rilru chhia i lo put ngai ni? tih leh a hmaia ben sawk chu a rual ta nghal a. A bengna bawk a ni ang. Lalsena chu chhuatah chuan a tlu thuai mai a. Chu chu Hrat chhunga chuan dim lo zet hian a kai tho leh nghal zat a. Chutah Lalnu bawk chuan a la duh tawk lo tih hriat deuh mai hian ben leh a han tum a. Mahse, Lianvunga chuan, A tawk tawh e, ka nu, mi tlawm sa la ka kut han thlak chiam zawng a mawi lo ve, tiin a lo khap a. Lalnu pawh chuan a kut chu a la thla ve leh nghal mai a. Lehlamah Lalsena khuaah ve thung chuan chuti anga Mualpui khaw miten engtin mah an tih let theih lova an lal an hruai haw daih mai chu engtin nge an tih anga Engtin nge an lal chu an lak kir leh ang tih ngaihtuahin an buai hle hlawm a. Lal fanu Chawngkungi chuan, Tikhat chuan hmelma kan ni tawh a, ka pa kan lak kir lehna tur pawhin ka pa unaute khua punin anni nen Mualpui khua chu run ila, sal tam tak nen ka pa chu la kir leh ang u khai a han ti a. Mahse, khawnbawl upa pakhat chuan, Chuti anga kan tih chuan Mualpui Lalnu Darhniangi hian chi leh kuang a ngah a, anni chuan kan thil tih dan an hriat chuan kan chan chu a che sawt hneh viau zawk ang. Chuvangin zaidaw leh tlawm takin an hnenah palai tir ila, an khawngaihna dilin a tlanna sum pawh tam tak min phut lo turin a ngenin ngen ila, chu chu kan tih theih awm chhun kan khaw chhan himna tur zawk a ni tiin a lo hnial a. Chu khawnbawl thu dawn chu a finthlak an tih zawk avangin a lalpa lak kir lehna atan chuan tlawm taka dawr chu an ti tlu ta zawk a. Tichuan, khawnbawl upa pahnih chu an laltlanna sum sawipui tura intirh an rawt tlu ta a. Darhniangi hi mi rilru tha leh mi dangte chunga hlei len ngai lo, Mi rilru tluang tak mai a ni a. Heti anga thian tha berin a khawram hausakna leh hriselna te piah lamah a rosum leh hausakna it a, a hausakna sawk then sak tuma ruahmanna tenawm tak a han siam hnu pawh hian a tira a hriat tirh phat a, a thinrim insum zo lovin a ben chawrh bak kha chu a lakah hian engtin mah a awm zui lovin a mitang ang pawha awm tir lovin a thian tha ber a lo nih thinna ang khan rilru thianghlim leh zah takin a kawm reng a, a chang phei chuan an khaw ramah a pasal tha te ruala sapel a chhuah tirin an inkawm tirh lai ang mai khan a duhsak em em reng tho va. Chu thil a han hmuh chuan Lalsena chuan Darhniangi chu a zah phahin hmeichhia mah ni se la, A laka chutianga rilru a han pu ngawt thei bik mai le. A hausakna leh ropuina a it sak a, a hausakna sawk then sak tuma a ruahmannaah te chuan a inchhir em em mai a. Mahse, a tan chuan a hma anga a laka han ngam pat a, a hma anga a duh duh a, a laka han tal vel erawh a ngam tawh hauh si lo. Darhniangi chu a laka a that pauh leh a laka a inthlahrun awmna a zual phah ting mai a ni. Zan khat chu thla en zan hian Darhniangi chuan, Titeh Chawngi pa, eng chen ngei cham dawn a, engtikah nge i upa ten an rawn ngaihven dawn che tih lah a hriat si loh. Zanin chu ka zau dawh lamah sawn a bingin i han inkawm teh ang hmiang tiin zau dawh lamah chuan a thutpui a. A zau dawh a zu in a titi pah chuan thla eng hnuaiah an piah ram lang uar mai te chu an thlir dun a. Darhniangi chuan mihring nun hi ka han ngaihtuah hian Thatna kan neih chhun pawh hi a lo nepin a thinlung ngaihtuahna hi a lo va han inthlak thei ngai em ve aw a han ti vang vang a. Lalsena pawhin, Lianvunga nu, hetiang em em hian i lo thain i rilru hi a thianghlim ang tih reng reng hi ka hre ngai lo. Khuanu hian a lo duang fuh ngawt bik mai che a ti chhuak ve phawng a. Darhniangi chuan, I lakah hian kei chuan eng rilru khamah ka put a thiang ve hleinem. Khami tuma sanghal hliamina ka pasal rawn phin tur i lo kah hlum tak hlauh avanga ka lawmna kha a reh thei lo va. I lakah hian bat tam tak ka nei asin. Tunah pawh ka fapa lian vunga te rawn zin kha khatiang a lo mikhual lovin i duh ang te chu ka hnenah hian rawn sawi ni ta la chuan ka hausakna zat ve pawh hi i tan chuan ka phal vek ang. Ka lo pe mai tur che a ni a, mahse i at a leiah i mualpho phah ta nih hi a han ti a. Lalsena chuan, A khai, ka sanghal hliam che hlei thei lo, khati anga kut ka lo thlak vang ngawt a, Lianvunga pa nun chhan ka nih loh kha maw? Kha sanghal hliam kha engtin mah tawk lo mah ila, ani nun han laksak tur em chuan chakna a nei tawh lo tih kan hriat ve ve kha. I thatna leh ngilneihna te, i rilru thianghlimna te avang hian i lakah hian ka tlawm nawn awn awn reng mai dawn a nih hi tiin a rui kam nam ve deuh tawh chu a rawn tawng chhuak ve a. Chutianga an titi lai leng thut muan ar a khuang tihah chuan bawi pakhat hian rawn auin Lalnu mikhual kan nei e a rawn ti a. Tichuan an titi lai chu tawpin inchhung lam panin an inzui dun leh ta rih a. Inchhung an han lut chu mikhualte chuan Lalsena chuti anga zalen leh hmel hlim taka an han hmu mai chu mak an tiin khati taka a laka rilru chhia putu laka Darhniangi a lo tha em em a ni tih an han hmuh chuan an thil hmuh chu mak tiin an ka ho ringawt hlawm a. Chutah Darhniangi chuan, Khawi lam khual nge ni che u? Tun ang zan zan a rawn thleng ta chu thu hmanhmawh thlak leh pawimawh tak rawn keng in ni ang maw? a han ti a. Mikhual pakhat zawk chuan, Lalnu a nihna takah chuan Kan lal hi a tlanna sum engmah rawn phut i nei si lo va, a tlanna sum rawn sawipui tur che rawn thawk kan ni e, tiin tlawm tak hian a chhang a. Darhniangi chuan, A lo ni maw? Ni e, kei hi nuhaihawt leh tlaw tak mai ka ni a, Sal ka lo kawl reng a nih tih reng reng ka lo hre tawh mang bar hleinem. Ka thian tha ber rawn zin cham hlen mah se pawi ti lo takin ka lo mikhual ah riak asin ka lo inngaih ni tiin a nui hak hak a. Mikhual pakhat zawk chuan, Lalnu, hei keini khua chuan i pawi kan sawiin I lakah mawi lo takin kan lo khawsa a, kha vang khan engang pawhin kan lakah phuba lain min nghaisa chiam mah la kan phu tawk lek a ni. Mahse, chutih rual chuan i khawngaihna kan dil a, kan tlanna sum atan hian kan zawh tawk aia tam chu min tuksak lo hrang ang che a han ti ve leh a. Lalnu chuan, E khai, pu te u, in thu rawn ken chu a pui thuin in rawn kalnaah in kaihza tha pawh a kham viau tawh awm si a. Hah zu te han zu phawt ula, zanriah te in ei puar zawh lamah in thu rawn ken chu kan sawi zui dawn nia a han ti dam dap a. Tichuan, bawiho chuan zu an rawn hun sak a, zanriah te pawh an bar zui ta nghal a. Mikhual pahnih Lalsena khawnbawl upa ten zanriah an ei kham hnu deuhah chuan hrat chhungah pawh Lalnuin a koh angin Lal inah chuan a rawn lang ve tawh bawk a. Lianvunga leh Pakula nen Lal inah chuan khawnbawl upa ho nen bahzarah an thu thap hlawm a. Nakinah chuan Lalnu chuan pasal tha hrat chhungah hi engkimah engkim sal rawn hawntu ber leh a mantu ber chu a ni a. Ani hian a tlanna sum chu engzat nge a phut tih han sawi sela, kei chu lo mikhualtu chauh ka ni a, eng han phut ve thei ka ni lo ve a han ti dam thlup a. Hrat chhungah chuan zam leh tim deuh hian, E khai, kei zawng engmah phut ka nei lo ve. Lalnu thu ang ang hi ka thu chu a ni mai, a han ti a. Lalnu chuan, A nih leh chutiang a nih chuan Vunga hian eng emaw tlanna sum phut te a nei ve em? a han ti leh a. Lianvunga pawhin an ina Lalsena a khawsak chhunga A nu in a tih that zia a hmuh a han hriat atang leh Lalsena inchhirna leh hrehawm tihna a hmuh hmaih lo avangin engmah a phut duh bik lova. Chutah Lalnu chuan, Aw khai, a chutia a rawn mantu ten engmah sal tlanna phut an neih si loh chuan kei lah a thian a thlen in chauh ka lo ni bawk si nen sal tlan tur in nei lo a nih chu a ti ta then mai a. Chu thu an han hriat chuan Lalsena upate pahnih chuan an kal hma leh an rawn kal lam a, kawng laka an chawl apianga an sawi dun. Mualpui Lalnu chu engang takin lo thinrim ang maw? tia Darhniangi thinrim hmaisa hmuh an inrin lawk ran ran lai a, a ni lo lamah a thatna leh felna an han hmu daih mai chu mak an tiin an lawm lutuk chu an hnuk a ulh thei hial a. A chhan pawh chuti taka a thinlung thatna an han hmu chuan an chhungrilah thu a sawi nasa lo thei lo a ni. An thurel ber an zawh takah chuan bahzar chu chhuahsanin Lalnu leh upate chuan inthlahna tiin chu zanah chuan zu an khawn zui ta nghal a. Chutih lai chuan midang rui lungleng zai dap dap karah chuan Lalnu erawh a rilru a kal thuiin awhna leh itna in chutiang taka mihring thinlung a lo chawh buai theih zia te, chu thil chuan thian tha ber inkarah pawh inhmelmakna hial a thlen theih zia te, rosum leh pai hausakna hi mihring hmelma lian ber pakhat a nih theih dan te chu a ngaihtuah rauh rauh a. Tichuan, a thut hmun atang chuan a tho thur a, a rosum dahna chu midangte hriat lovin a pan a. A rosum thahnem tak chu a thianpa lo awt ve ngawih ngawih tu Lalsena chuan a awh chhan ang ngeiin A thinlunga sualin a hneh theihna kawng laka a chhan chhuah theih nan leh awhna leh itna laka a fihlim theih nan a neih zawng zawng atanga hmun thuma thena hmun khat chu a la chhuak a. A thian palal sen atan chuan fun hran sakin a tuka an haw dawn a pek atan a dah tha ta rih a. Chumi zawh chuan an zingah chuan thu in a zai chhunzawm ve leh ta a. A tuk khua lo var a, tuk thuan te an ei kham hnu chuan Lalsena leh a upa te chuan an khaw lam an pan dawn ta a. An kal dawnah chuan Lalnu chuan Lalsena'n rilru dik lo a lo put phahna a lo awh ruk em em thin a hausakna tam tak thi leh dar eng emaw zat chu fun sakin tuna chinah chuan rual awt reng rengin lo awm tawh ngai suang che aw ka thian. I mamawh a nih phawt chuan min rawn dil leh thin dawn nia tiin a thi leh dar chuan a thlah a. Chu chuan Lalsena chu a vel chiang kher mai. Han lak loh a tum zet na a, Lalnu chuan a hnawn lui tlat bawk si a. Tichuan zak leh lawm ru takin an khaw lam panin an haw ta nal nal a. Chutia sal tlan tura kalin thi leh dar an han hawn teuh mai zawk chu Lalsena chuan mak a tiin Mualpui khaw Lalnu that zia chu an sawi kawng tluan thak ta mai a ni.